Dragon fruit hi nia kan chinna hi la rei lova a tirah chuanin hei helaia ah bul tlem te hi kan naute hnen atang khawi khawi atang khan la chhawng a kan ching chhin a tichuan a lo tha duh riau mai a tah chuan department lam te pawn eh eh chin chi a ngaiin tiang hianin eh min han buaipui a tichuan eh a chi te pawh tam deuh zawk min ngaihtuah pui a hei department hian ih kan mamawh ang te hi a tla chawpin min ngaihtuah pui zel a a enkawlna tur lei tha leh damdawi bakah ti hianin tha la tui pekna tur drip irrigation te hei min han fit sak leh zel a kuminah phei chuan eh heng zawng zawng hi eh horticulture department hnuai atanga a thlawhna kan dawn a ni. Department han tih khanin eh horticulture department keini Lawngtlai division hnuai atang khan a ni a. Kan thar hmasak ber kum chuanin a kung kha a la tlem bawk a cheng sing thum vel kan hmu ve a tichuan a kum leh ni kumah khan cheng eh nuai khat vel bawr kan hmu a kuminah hi chuanin nuai hnih chuang hmuh kan inbeisei a chutiang chuanin ah a thar pawh hi a hlawk riau va eh tin eh a department lam hian Eh, a chi chauh ni lovin a enkawl zuina tur damdawi thlengin engkim mai min ngaihtuah pui a, tiang hianin nia keini chu bul kan la tan ve chho chauh kha a ni a, a beisei awmin a lawmawm khawpin ka hria. Hei dragon fruit hi kum hnih khat kal ta atang khan Lawngtlai district ah hian mi eng emaw zatin an lo ching ve tawh a, tun hnaiah atang phei chuan lo thar chhuak tawh an awm ve nual tawh a. Heng hianin man malh that taka an hralh thin a, keimahni tual chhungah pawh hian englai pawh hian zawrh ve reng kha a lo ni ta reng mai a. Department ang zawng chuan a khur laihna tur a ban cemented ban kan ti mai a, feet nga feet ruk a sang Ban zahnih phun thei kha unit khat kan ti a, chumi a inbuatsaihna atan chuan cheng sing khat hi department atangin kan pe a. An hmanraw mamawh hrang hrang sprayer te, a katna tur te, a natna laka venna tur damdawi te leh a thar an lawhna turin plastic crates 360 man zel 10 hi unit khat kan pe thin a. Tichuan, tunlai takah hian a tui awm leh zual a, kan sorkar flagship programme hnuaiah SEDP hnuaiah mi 10 kan han thlang leh a, an tang tha em em mai a, ka a hmunah te kalin kan in enpui thin a. Chu lovah chuan hemi central scheme pangngai MIDH an tih hnuaiah hian 10 kan nei bawk a, chuan ah kan duh dan takah hi chuan hmun sang lutuk lo, zo lutuk lo, hmun hniam lam deuh eh temperature sanna deuh hlek hi tha kan ti a, amarawh chu a chingtu a zir hian thil hi a hlawhtlingin a hlawhtling lo duh khawp a. He thei hi a hrisel a, kg khat hi cheng zali 50 atanga cheng 500 ten tunah hi chuan a zuartu ten bazar ah te an zuar ve thin tawh a.